Vawiin hi Khuangchawi thla ni sawmpakua kum 2025 Pathianni nia kan channel thlirtute duhsakna chibai kan buk chauh a ni. Vanduaithlak takin Pu Sang Hmingthanga, Sanga, kum 23 Assam Regiment tanglai nupui fanau nei lai chu Guwahati Rail Station-ah a ruang hmuh chhar a ni a. He mi chungchanga thil thlen dan chiang zawk a hre turin tunah hian Buhban Branch yma President Pu Lalhmingkima kan be dawn a ni. Pu Makim chibai le. Aw chibai le. Kha a kan thu hriat kha tawi khawp mai a inveng pa pa fel tak mai nupui fanau nei lai Sang Hmingthanga kum 23 mi lek mai kha sipai tanglai thi in hmuh a nih thu te kan lo hria kha kha engtika thil thleng nge engtiangin nge thil thleng in hriat dan kim chang mipui hriat turin report min pe thei em? E ani maw aw a hmasa deuh hlek atangin han sawi ta ila a pi hi ninga ni khan a boral a, chumi a thiahna avang chuan leave la in chhuti la in a rawn haw tur a kha a ni a, amah hi pa fel tak mai a nia, khumi Guwahati a rawn thlen khanin a chhungte pawh a rawn hriat tir a, chuan zanah khan dar sawm leh minute 13 vel niin ka hria a ni, biak hnuhnun ber a kha an han sawi hmang hian khat atang khan a chin hriat lohin tikhan a awm ta. A tukah pawh hian an phone an phone a mahse a phone kha pick up tur a phone tlang theih ta miah lo ta. Railway an sawi dan chuanin Guwahati khaw pawn deuh hlek a khaw chhung mai ni khaw chhung lo deuh hlek zawk a rail station bul Kamakhya railway police huam chhung chu ni awm a khati lai velah khan a ruang khan chhar a nih hmel a. Chu chu an ni khanin Police Station ah hriat tirin Kamakhya Police Station chuanin GMC Hospital ah an va dah phei a ni a, chu chu a tuk zan a pi kan thlahna UMA ten ralna hun kan hman zan tak a ni a, kan hman lai khan a thi tih kha an rawn hriat tir ta. India rama intihhlimna platform rintlak Bajili hi Sunny Leone leh Nusrat Jahan te aiawh a ni. Tunah join la sport games hrang hrangah cheng 1011 welcome bonus i dawng ang. Bajili app download la cheng 200 i dawng ang a, Facebook a i ngaihdan i ziah chuan cheng 150 nen cheng 350 i dawng thei. Nitin app ah i luh chuan Zili spin sa thlawnin i dawng ang. UPI leh bank transfer hmangin rang leh him takin balance i dawng thei. I deposit apiangin app chhungah 2% extra fee a awm. Kan ruala hmasawn i duh chuan kan affiliate program zawm la 150 thlatin commission i dawng ang. Comments a link hi hmet lam uang lovin Bajili zawm nghal teh. A pi kan thlahna UMA ten ralna hun kan hman zan tak a nia, kan hman lai khan a thi tih kha an rawn hriat tir ta. Zirtawp zan a ni maw? Aw, zirtawp zanin kan hre ta a ni. Kha chuti laia Mizo Welfare hruaitute kha heti lai kan sub headquarter vice president Pu Avunga hian an Pu Kel Thangvunga'n an zu hriat tir nghal a, an ni pawn tlan phei nghal a, GMC hospital ah zan khuaiin an buaipui a, a tukah nilengin an buaipui leh a nimin khan post mortem a ni a, chuan tunah hianin buhban rawn thlen rawn tlan chhohpui mek a ni a. Chu chu zaninah hian kan tlaivar pui anga zaninah kan tlaivar pui anga naktukah hian dar 11 a vui kan tum a, chu chu kan han hriat theih dan deuh kan tlangpui chu ni deuh mai a. Puma Kim khalai kha maw a ruang an hmuh hun vel taka kha dar engzat bawr vel nge? Chuti lai tak pawh chu ka hre thei mai lo deuh a maw? Nangnin a chin in hriat a kha chu zirtawp kal ta zan a pi vuina a pi te a pi khawhar in in len pui lai khan a ni ta tiraw? Aw dar sawi leh chuan ve chho velin kan Lai lam nge ni ang maw tiraw che? Nia kha kha chu a hma zan chiah ninga ni zan khanin. Khawi atangin nge rawn kal? Amah kha khawia post? Ngaw rawh aw, a post tak pawh hi ka lo hre lo tlat mai. I Guwahati a rawn thlen tawh thu te a rawn hrilh a chuanin i thimhlimah hianin a pu a a pa nau nupui pawh hi kan inah khan chaw rawn ei a, chu nen pawh chuan an inbe mawlh mawlh a, mahse Zan dar sarih leh minute 13 vel bawra kha a hma zan ninga ni zan a nih chu. Chu chuanin an in biak hnuhnun ber chu a ni ta heti laia chhungte nen chuan. A tang chu a tukah khan nilengin call an tum a, vawi eng emaw zat an call a, mahse a phone a kha a in switch off zel ta sia. Chuan a zan dar sarih vel bawr, dar sarih leh chanve vel bawrah a thih thu khanin min rawn deng ta a. Ka kan hriat dan chu ni deuh mai a maw? Chulai chu Pu Makim amah kha eng ang chhungkua nge kha a nupui fanau nei lai tih te kha kan thudawn dan a nia, a dik em? Aw dik e, a nupui a nei a, fa pakhat an nei bawk a, mipa a nia, a la lian lutuk lo va, a kal ve thei tawh. Kum zat kum thum kum li vel bawr te chu ni ve mai thei. Chuan Bethlehem ah khuanin an awm a, a nupui te chu a dah hrih a nih chu. Chuan heti lai Buban Branch yma member ni lai mek a ni a mah pawh hi. Chuan vawi zan inah hian kan tlaivar pui dawn a ni. Umm. Chulai chu e a lainat awm hle mai a, tin a nupui fanau te pawh chu an inneihna kha a la rei vak loin a rinawm a, fa naupang te mipa naupang pakhat nei an ni a, mihring nun hlim chhoh vang lai maw chhungkaw din tan tirh lai te ania lainat awm hle mai a. Tin kha a pi Ruang a pi boral vanga rawn haw kha a nia, a lainatawm lehzual an chhungkua vanduaina a thuah hnih hle mai tih kha rilruin a vanduaina tawk chhungkua te an lainatawm zia kha a ngaihtuah loh theih lo va, thinlung takin kan tawrhpui tak meuh meuh tih kha kan sawi duh a. Tichuan Pu Makim, khu lam atanga thu in dawn dan ten amah khatiang anga han Thi ruang chhar han ni tawp mai a kha rinhlelh awm awm ang a ruang hmu te sawi dan ang emaw hriat in nei em? Eng emaw thil awm thei a ni em? Mi kut tuar te. Mizoram aw Guwahati Mizo Welfare lampang hian an buaipui nasa ka sawi ang khanin an ni te pawh ka an bia a, keimah pawn eng nge rinhlelh tur thil te awm em tih te a lu ah hian chuanin hliam a tuar a, chuanin a bak han thihna tur em em vak chu a awm lo a, amaherawh chu a hlu a hliam tuar hi chu a kak zau ve deuh hlek a chun ti ni mai a, bak chu a taksa ah pawh han lang lutuk chu a awm lem lo a, a ngal vel te hi chu pil ve ni nian tih te chu an sawi a. Kha kan hriat dan chu ni mai a, anmahni pawh kha ka zu zawt thin a, postmortem result hi a chhuak tawh em ka hre lo a, niminah khan postmortem a ni a. Chuan anni pawh khanin an hre thui vak bik lo khawp mai a. Ni e. Te pawh a Mizo aiawh kan ni a, Mizo hnam aiawhin heti laiah kan awm a, engmah sawi hreh suh u te pawh an ti an va zawt chik ve viau chu ni awm a. Amaherawh chu a thih chhan chu chu ni e, chutiang anga sawi sak hlum chu ni em aw, khati ang taka kha chu i anni pawn an hre fiah thei chiah hrih lo chu nih hmel a, case kal lai mek te a ni a, FIR te pawh kal turah chuan kan ngai a, chu chu han sawi thui viau tur khati laiah khan chuan ka hre lo khawp mai. A Mizo welfare lam tan pawh khatia enge railway police te atangin Mizo a ni em tih rawn finfiah teh u tih ang emaw kha an ruang dahna a awm hnuah khan an hre chauh emaw te kha ania ka maw? A hmun hma va enfiah ngaihna te kha awm dawn bik lo va tiraw? Nia, kha kha i china ka sawi ang khanin Sub Headquarter, Saitual Sub Headquarter yma Vice President Pu K Lalthangvunga hianin i khuti laia Puma Enga te ho kha zu hriat tir a. Mizo Welfare Guwahati hruaitute an ni a zan a zanin an tlan phei nghal a, chuanin a police atang pawh khan an hriat tir chiah lo chu ni maithei. An dawnna taka chu chu Pu Pu K Lalthangvunga hnen atang chuan ni ta heti laiah thahna kan hman lai a nih vangin an rawn hmang ve a, hetia inhriat tir a Ani pawh va buaipui nghal kha chu nia maw? Aw, khalai kan sawina chhan kha chu a welfare hruaitute tan pawh a hmun hmaa an va hmu theih bik lohna laia kha awm tlat mai a, chu an hriat kha a tlai ve tho. Chuvangin chinchang an hre thui lutuk bik lo dawn a, an bem awm lo ve tih lai te kha kan sawi duh deuh a maw Pu Makim? A pawi hle mai a kha vanduaina rapthlak tak mai tih loh theih loh a ni a ni e. Eng pawh ni sela postmortem result te hriat a nih hma chuan a hetia han ngaihdan maiah chuan sipai tanglai kum naupang te Assam Regiment kan tih tiraw a, khatiang ang rel ah pawh zin thang tak mai. Vanduaina an tawk a kha chu ngaihdan rin rin thu danah chuan mi kut tuar a ni thei ang em aw tih kha rilru ah a lo lut deuh a chuvang a nia kan zawh chik deuh hlek che maw nangni tan pawh hriat ngaihna a la awm lo a i sawi vek tho a amaherawhchu ka rilru ah kha lai te a kha a lian ang reng a chutiang lo zawngah chuan eng nge khawtlangah te in lo hriat danin amah kha hei sipai te chu ruih theih thil ti lo tura ngaih an ni ta a. Kha kha enge khawtlangin a sawi mawi lo chin tih ang deuh eng emaw kha a awm hran lo vem? Awm hran lo ve, amah hi a paze tha, paze zawi deuh mai hi nia. Hei sipaiah pawh hian kum 15 vel a service tawh em aw? A tleirawl te atanga sipai a lut a nia. Ni laiin regiment ah an tling a tikhanin amah pawh hi tia rawn haw pawh hian khawlaia buaina han siam a maw? Mi tana hnawk sak a han awm chi hi ni lo a, pa nungchang tha tak, pa ze zawi tak a i tawng pawh tawng tam lem lo, mi phuat thu pawh sawi lem lo ang chi pa that ve pangngai tak mai hi nia. Na kan ui khawp mai a kan khawtlang pawn. Amah chuanin ruihtheih thil han ti emaw, damdawi te emaw khatiang ang han ti chi kha chu a ni lem lo. Sipai te an nia, a lo in zeuh a, sipai te chuan an lo dawng a, han in zeuh zeuh te chu an nei ve mai thei a. Tih lohah chuan khawtlanga hnawk sak emaw khatiang anga mi tana han hnawk sak chi kha a ni lo a, pa nungchang tha tak, pa ze zawi tak a ni. Umm, a nih tak chu ni e. Khatiang te kha chu a sipaiah pawh an tang rei thei lo hrim hrim bawk a maw? A chiang sa reng a, chutih rualin eng emaw thil awm ve palh thei a ni em? Tih te pawh zawhna awm thei a, chuvangin i aw ka ngei han hriat kha a thain ka hria mipui tan maw? Pa tha tak mai, pa fel tak mai a ni tih kha a chiang a, tin a pi thihna ngai pawimawh a khatiang anga rawn haw chho kha a ni a, rilru a khawih hle mai a, an invanduaina an tawk ve leh an chhungte vanduaina a thuah hnih em em mai a, an khawngaihthlak tak meuh meuh tih kha uar takin kan sawi ve leh duh hrim hrim a ti chuan Pu Mawite report min pek ah khan han sawi hmaih emaw a nih loh pawhin a hnukhar nana han sawi leh duh hrim hrim te i nei em? Aw, ni e. Hei kan khawtlang inchhiat kan tawhna chungchangah hianin ah Mi Saphepa ral UIMA hruaituten ka sawi ang khan min buaipui a, an chungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a. Tin, Guwahati-a Mizo Welfare te hi kan ti buai nasa em em mai a, zanah an tlan phei a, an va menpui a. Tin, chumi mai bakah niminah pawh nilengin dar postmortem hun chhung zawng zawng mai bakah heti lai atangin a nupui leh a pa te an tlan thla a, chung zawng zawng chu lo buaipuiin khuti laiah nileng a hun an hman mai bakah Mizoram House-ah te thlenna chawpchilh taka tlan thla an nih vangin an remchan mai loh avangin khuti laiah an lo mikhual a, nizanah te pawn menpui a, a ruang pawh hi in la chhuak duh nih pawn Mizo Welfare in kan buaipui vek cheu anga kan menpui ang cheu tih thlengin an min tawng thlamuan a, an chungah hianin lawmthu sawisên loh kan baiin kan hria a, tin a thawhpui a thawhna Assam Rifle lampang te pawn theih tawpin an buaipui a, ama post hmun atangin a guard tur, a escort tur an tir a, hei buhbanah te pawn rawn hruai thleng dawn a ni a. Tin, hemi bakah Mizo mi tam tak min lainat tute khuti laiah Lengpuiah vawiinah hmuh a ni a, khut Mizo Khuti lai a lo hria zawng zawngin theih tawpin min buaipui a, chutiang zawng zawngah chuanin Vantawng official kal tlang hian lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni tih kha kan sawi duh a ni. Umm, kha lai tak kha Pu Makim, i Assam Rifle kha in ti zauh khan ka hria a. Aw. Regiment zawk a ni em? Aw, aw. Assam Regiment zawk a ni. Awle, kha kha, a ngaithla tu ten an thusawi dan a va inmil lo ve tih palh takin. Aw, e, khawtlang hruaitu fel tak mai kha Buhban yma President kan rawn be fuh hlauh che kan lawm report felfai tha tak min pe a, kan lawm lutuk e aw. Aw, kan lawm e keini pawh le. Thupha han chawi lawk duhna kan nei a, Pu Sanghmingthanga, Sanga, kum 23 vanduai thlak taka boral ta hi. Assam Regiment tiin a tirah thu kan dawng a, amaherawh chu a kha a chhunga yma President nena kan han inbiakna ah pawh Assam Regiment a nih thu kha kan han sawi a, hei hi chiang zawk a thu kan dawn leh danin Assam Rifle zawk a lo ni a, kan tihsual palh liau liau kan hriat sual palh information kan dawn sual palh a ni a, tiangah hian tihsual palh a awm ve thei a ni tih mipui ten min lo hriatpui kan duh a, thupha kan chawiin in mi hriatthiamna sang ber a chhungte leh he kan channel ngaithlatu mipuite kan han dil tak meuh meuh cheu a ni. Awle khati zawng kha tun tum atana Vantawng Official Channel kan.